Awle hei zainah tapchhak titi episode one kan nei dawn a tah chuan hei kan veng chhungah tlema kum upa lam leh tawn hriat ngah leh han parawn deuh te an vanglai chanchin te han sawi a a nuihza thlak lai khami nakirah kan hriat reng tur documents tur kha dah that kan tum a china vawi khatna a pakhat nan kohhran lamah chuan upa vana lian a ni a upa a ni a tin kohhran lam angin zai chu kan kan kawm dawn lo va an vanglai hun ang khan kan kawm dawn a kan thu tak dawn lo ni tih kha kan sawi hmasa duh a chuan thiltu ten min lo like a min lo share a min lo subscribe sak vek turin sawm chu a ni te engtin nge bul han tan la. Umm a sawi tur chu tam mai a ka tlangval lai han sawi phawt ila umm ka tlangval lai chuan pa ve deuh mai ka nia umm pheikhawk sang thing a tuk In chi ruk vel kha kan tum thin a, kekawr hmawr hi kan zawm arh a, chuan a mawng tet miah lo hi savunin kan thui bial thin a ni. Tiang chuan sam hian dar hi thleng reng a, a hmawr hi sen vek mai a ni kan sam reng reng kha. I sam kha sei lo. Sei tak a ni. Mnf sam an tih ang kha nia, ramhnuai mi maw volunteer tih lai kha nia. Chawlhni tlai hi kan len chhuah hun a nia. Chawhma hian kan inbual fai, kan insu a, kan mu a. Chawlhni tlaiah hian tlang dung velah nilumain nula kan chhawm thin a, a kan han ding ei awi a, kekawr hmawr a rina pheikhawk a zu khu hlawp kha a mawi hi kan ti em em mai a, ropui tak a nia kha tih lai chuan hang vel te kha nia. Chuan Aizawl a ka chho kha kan sawi lawk ang a. Aw Aizawl ka lai Aizawl ah khan engti ang tei chho ngawt nge ni bung bang lai bung bang lai awm pawh ka hria nia a tlem a zawng chu ka Ka pu dinga kha sangha zuar hlun a nia Jail warder pension maw bazar ah sawn chuan lal tak a ni vai tawng engkim a hneh a electric ah i thawk duh em a tia. Duh e ka ti ka chho a ni. Champhai nge Zembawk ai awm duh an tia, Zembawk ah ka tia. Chumi tum chuan Pu Zara khi a lo kal a, Sam Rifle a interview a ni. Pu Zara, Pu Pu Dengkawng fapa. Aw, certificate pawl thum chaw a ni sia, ka pawl ruk certificate kha ka lo ak a. Pawl ruk i pass a mi? Pass e. Chuanin. Assam Rifle ah kan zu chhuk a ni. Kha tih lai chuan Mizo khan ti khawp a, Mama nang pawh lo tel ve mai rawh kan lang che an ti a, ka duh si lo keiin. Chuan Pu Zara chuan ka certificate a hmang a, Seling an awm phei kha chuan Vanlallian an ti reng. Vawi hnih ngawt lehkha a lo thleng nia. Nia, buai thlak tak a ni tunah pawh a chhungte, a nupui a chhungte chuan Pu Zara an tin hre mang lo a, Pu Lian an ti zel a, tha lo ang reng khawp a. Tin, Chhinga pui khan Venglai dawnga lehkha khi a keng bawk a, certificate dawnga a ni reng mai a. Chuan Zembawk chuan kan awm ta maw? A, khalai kha chu Mizo awm chhun ka nia Zuangtui a sawn. Kudam te engmah lo awm hek lo, electric chi a sawm a, 76 bawr vel a ni kha kha. Chulai chuan tun ang hian a khawpui tawh a tek lo mai khi helicopter helipad a awm a tah hian army an awm a zan kan leng te hi khi man lo ni tham an han che sila an hmet ri vai tawng thiam loh phei chuan min tin run mai nia an rap ta zia chu mahse zan tin nula rimin kan chhuak tho mai a chutah chuanin. Kan kau bawi ve khawp a, Bawngkawnah ngaihzawng ka nei a ni, Serchhip nula, Serchhip veng chung a intia. A hming in a hria em? Sangpui a nia maw? A la dam ang chu. A ka hre tawh bik lo, la dam ang em? A lo thlir a nih chuan Sangpui Serchhip kha tawh. Mahse a min hre tawh lo maithei a. Chu lo pawh chu Gorkhali pawh Gorkhali nula Madras film an en a sam mawng vaw hniang hi nia kel pu veng an tia maw tuna sawmi nge niang va chhuah phei na saw ka hria kel pu veng an tih chu aw saw saw kel pu veng tih nia a thlangah sawn hotel a awm a Mangirama te an tia. Te pan play ah chuanin ah thingpui kan in ve eng ti kau bawi tak. Chu Gorkhali nula tlan thla ruah sun a tlan thla ka hmuh kha hmel tha ka ti ta riau mai a. A tuk zan tan ka zawng ta a ni. Pa deuh ka nia. Kutah Vai mandir thlangah khan lo awm niin ka zir hmu chhuak a, a rei fe chu kan inngaizawng ve a. Mahse, a nu te kha kawr khalin an nan a, Mizo neih phal hek lo. Min um haw tum pawn ka duh bik si lo a, kan intha then chu ni tam mai a, a hnuah sipai a neiin ka hria. Hei ngaizawng man tho ni maw? Eh, mane ka leng thin a, a eng emaw tape record hun lai kha nia, record player te kha ka keng thin a, hei bial long play an tia maw ni, short play nen ka hmang chuang hlei hlei tih theih mi han ngaisang ve em. Chuan ni leh chu lai chu Vanlalliana bawk chu Pu Zara chu sipai ah chuan Vanlallian lo. Ka hming vakin a tang a tun pawh sipai record ah chuan la ni vek. Lalzarlian lo in Vanlallian. Nia Vanlallian a ni tlat a. Vanlallian va ti tawh. Vana eh va tih pawh a man nghal vek ang. A la hriat tluk thleng hian la sawi a maw. Hang lai te chuan Mizo khan duh a Assam Rifle in kei pawh kha min thlem a ni. Mahse electric a thawh kha ka duh zawk a. Mahse han thawk a ka chet chhiatna chu thil pawi ni tawh lo a rei tawh a. Tikhan kan thawk a tha te te in kan awm a zuang tui ah. PWD quarter kan luh a Vai Madras leh Manipur ka awmpui a ni pindan leh lamah. Ah ka thu thu hi ni ve mai a ka lal khawp a. Chunglai chuanin zan khat chu bawngkawnah ka tlawm alawm. Ka ka rui kha tlaiah ka haw a. Eng zu nge in chu chu? Ah local hi ni mai. Ah Gorkhali nuin a nei thin a maw? Ama khawp a an check reng a. Chu chu lai chu cheng zau an nge? Ah cheng sawm kha chuan ruih khawp a in thei ka hria ka a bottle chiah khan ka lo hre tawh lo a. Eh thingpui dawr a nei a ti hian. Dek chiah hian a dah mai a, an chek ngai lo reng reng mai a, a mak zia a thuk ru ngai miah lo a, chu chu Didi kan ti mai a, ka ina a man pawi ka pe vak pawn ka hre lo a, chuan ka haw kha pheikhawk rawng sang heti thleng hi a sen ka nei ta a ni. Vai pain pheikhawk a lo siam a hei a dawhthleng teh hi maw ka rawp a ni siai hnawih rawh ka ti a a sen a nei si lo a Chu chuan i i rui tawh tih a rui tawh e i nei tur a ni ka ti a ni a nei lo kha maw kha kha bawngkawn tlangval pakhat tlem a mi ang lo deuh nge lo ni ang chu hre hek lo i a kha thianpa a nei lo a sawi sawi a ti lui lo mai la rawn ti a ni a i u leh nau em mi chi leh kuang a eng zinga inzawm na nei nga te kha te rawn ti ka tia ka thin a rim a ni a kal phei kha ka um pawh ni loin ka intha then tawh a maw a hnungah ka zui kha A lo zual ko niin tikhanin kei kha ka let leh thingpui dawr a ka awm laiin ka bialnu deuh reuh nia chu pawh tha i te ramhlun veng a awm maw thingpui dawr Bialnu pawh chu ka hai. Hei mahse ka ler lo a ralkhat bialnu hi ka ngah mai a ni pawh khan min hawp ve tho a thingpui te ka chawi vak lo a chhan chu min hrechiang lo tan kha chuan kan inti tunlai ve maw a awm tho mai a. Tikhan Police pakhat leh VDP Secretary in lo kal a ni. An nih pawh ka hre lo, Secretary kha Thingpui dawrah khan min rawn chhuah chhal a, enga ti ngei chan an tia, ka chang lo ka ti, i chang an ti, tunge i hming an tia, inhriat a tulna ka hre lo kan ti tak mai kha VDP Secretary lo nia. rilru khan na ta em em a ni. Police pa khan haw rawh an ti, min hruai haw rawh u ka ti e, kan hruai ah chuan lock up a ni mai an ti a. Tikhanin ka haw ve ta mai a. Marawh chu Zembawk helipad hnuai ka thlen sawn pa pathumin lo tlan ta nal nal mai ni, ka hmingin min rawn au ta chiah mai a, ka rui a reh tawh sia, ka hneh dawn si lo a, tia tiang aw ka tia, min rawn nang tep tawh si, umm ka tlawm mai ang ka ti, ngaihdam ka lo dil ni, a an sa khawp mi vuak thluk tawp khan duh a maw? Mahse tha taka ngaihdam han dil chuanin mi tih vak ngaihna hre ta hek lo, an let leh tam a ka intha thin a, a tu ka leng phei leh a ni. Thai te dawrah bawk chuan thai khan a dik tak chuan kan lo inkawm zeuh zeuh vang khan mi kha a khawngaih ti mai la, engemaw ve kha la awm deuh niang chu ka rawh a tia. VDP Secretary an chuan min ka duh lo chung min hruai a, ngaihdam dil rawh helai i che tla si a, nakin zel a tha lo vang an ti. Kan zu lut ta a ni, ka hreh chung chung. An mah khawp a ta tang chuan thian tha kan innei a maw? A fel e, ka hre tawh na, a rei tawh a, sarih sarih bawr vel kha a ni tawh a, hang lai chuanin a inti cowboy ve a, hetah Tuikuala Galaxy Cinema Hall an tih nula hruai te kan en ve mawle. Zan khat chu chal tlanga ka thianpa Salthangpui an tia ka thawhpui a nia. Sangha ṭin leh zu kan tih pawlh a inah kan inah i leng ang a tia kan leng ta a ni. A lawng i maw chu sangha ṭin leh zu chu in mix a maw? A mix lo a Kan hmeh a, a lo inhal niin kha kha i leng ang te a ngaw rawh, ka awm hlei thei lo ka tih pawn ka rawh ti se min lenpui ta ni chal tlang khawi lai tak hi nge pawh ka hre tawh lo maw umm tah chuanin kan lenna atang khan ni ngang lo ka lum chhuak ding ka tia kha kha le Zing ka har chun kawt lai ka lo awm a, engte ka haw pawi ka hre lo a pui ve tak a thil kal tawh a nia pawi khat chu ka che chhe leh bawk a. Chu mila sangha ṭin leh zu chu zu in ṭin te ta sangha ṭin leh zu chu a lo inhal a tumah in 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 lo tur. Aw kha kha kan hre lo va maw kan rui sual ta a nia ni pawh a rui sual a. Kan in tam pawh an chuang lo. Umm chuan a chhun chhun leh teh ta e. Chet chhiatna ka nei leh chu ram hlunah khian Electric Department a thawk thingpui dawr mapui te an awm ta a ni. Zu kan va in thin a, daih mai zem bawk changin maw? Kan va in a, a mak khawp kan rui tawh chuan ih police hi traffic pawh khan la awm chuang lo va, kan be tha motor min lo phar din a, kan chuang zel mai kan chawi ngai lo, bus te kha awm vak hek lo. Kan rui haw kan rui haw kha chuan zem bawngkawn pelh hret tun ang te khi ni lo maw in hetah la nia la inhlat a nia. Ka inthiar e ka ti a ni, ka ek chhuak kha ti hian thang hi ka vuan a ni awi a, tian ka ek ka lo muhil a niang chu. I rui mi. Rui e, kha kha ka lum ta lawm le, gawr khali pak kawt a ka tla thum an rawn rak chhuak a ni, nge nge in tia an tawng khan ka inbeng har a ti khan a ka lum palh a ni e ka ti a. I i kekawr i la phelh tho mi. Chu chu engmah ka hre lo, ka phelh a ka e nge in ka hria maw? Tian thang huan khan ka e a, kha ka lum ta ni. Khawi lai a maw chu chu? A Zembawk a bawngkawn a sawn a nia, tun chuan in a khat vek tawh maw? An rawn rak chhuak nasa mai a, chem tum le. A ui awm e. Ka kai chuang lo mak lutuk. Ka kai lo. Chuanin zan rei tawh si 12 pel tawh ania. Bawngkawn lamah ka lut phei leh a. Chawlhna hotel an ti, hotel lian ber ania. An duh lo chung kawngkhar ka zuki ka pindan pakhatah ka lum lut tawp a. Zing ka nin en chiang lai a hnah thel vek hin. Tikha a man pawh chawi ta chuang lo chuan ka haw nal nal mai. Engtin mah chuan min ti leh lo. Chutiang vel chuanin a chet chhiatna tak tak hi sawi tur chu. tam mai a, a sawi chi nen ka hre lo vawi khat chu chutiang lam deuh bawk ten awm lamah ngai lo la thu dik tak a nia. An sawi thin a, tun hma chuan khi Thakthing bazar ah khian ek in te in dil mai mai chin lo awm mang hek lo. An sawi a, Pu Siama pawh ek a chhuak lutuk a khitah Upa huapa pa kha a ek chhuak tuk ek na si aw electric ban te kan kherh ngar ngar a ti chu a reh deuh ka tlan leh zel a ti. Kei pawh chu chuanin ka ti sual a, ka kua kha khaw a ni. Bazar ah ka hmanhmawh ek chhuak tuk hetah tlang nuam thlen tum kha ka kal a. Kuli kawnah khian tih ruah lo phur a ti tam. Heng lai thla zawng zawng a huh. Chuan tlang nuamah khian thil kan lei kha helai chu vawh i viau a ni. A rang mang khengin ka tlan. A zuang tui kan ti mai maw? Ka mi thlen hlana insil kha ka nghak hlel ber a, thian te pawh ka ngaihtuah tawh lo kei mai, a din pawh ka ding ngam lo a, ka din hlek khan bula mi hian va ui la an ti chu, a hrehawm kha mi ni tluk a hrehawm ka tih kha, puitling kan ni tawh a nia. Khatiang te kha Kulikawn a ti rual ni tawh hek lo. Kei pawh kha ka pum khan a kan ding vawm a reh deuh kan kal a, kha ka inring hman tawh ngang lo ni. Phur a rawn teng lai a hu a lang chuang hek lo le. Chak ding kal tlang nuam ah khan kawng a ei tur lei ngai si. A na kha chu. Thil tak tak a nia, khatiang vel te pawh kha kan tawk ve nil nial a, han sawi tur hi chu tam ve mai a, eng zawng nge kan sawi ang kha a hriat thiam a har a, a hlau em mai a, marawh chu nia a hlimawm lamah ngai ta ila thil kal tawh a nia. A hmanlai ti ve ta ila kan naupan lai chho te phei chuan i pa pawh khan hei Christmas dawn khan a sawi fo kha. Vawikhat ka la hriat reng chu Pi Lalsiami te tuna Pu Remtluanga in bulah sawn an awm a ni. Chhangchhe deuh mai khutah Lallen nge Arte pawh an lo pu lai atanga rawn pem chhuah nen Pu Malsawma unau te kha Pi Siami Bilal siam ik limin a ni aw. Hei an upa ber kha ani pawh kha thawmhnaw kha kan nei chi ania kan ni vek tho a vawikhat ka la hriat bik chu ani ka tihna ni lo ani pawh u siam mawi tuna bung kawn a awm pasal nei ta khan a tia a kawr kha kamis var tuna sikul uniform ang deuh hi ania chutah pawh a puan Ih chuar thei chi maw nal han ni lo tin a rawn thui chuk mai ni chawlhni ke kawr kawr kha mahse a fai em em a u siam mawi khan e zathuama chu i van fel e a ti ka la khatiang vel kha kan nia maw i pana siang khan puan pheikhawk sen a pawh hemi alu chhip tir nei phak chin kha chu a man a to bik a a mam deuh vek a nia kan hun kha ah Christmas dawnin an rawn lei a nu ten a hun a hnai tawh siah a chutah chuan tawt chung chunga bun hi kan tam khawp a ke an lo teh thiam mang si lo a kan in nawr a ke hi sen tet tut mai a ni bun ve kan duh sia mawza kha a awm bawk si lo a. Khatiang vel te kha nia vawi khat chu tlawngah hian lenkhang kan zar thin a kan chhang chhiat vang lai tak a ni thil kha Zani chiang ka sawi ta ang kha meizial te pawh kan zu nawk kan zu nawk nawk dawn a kha chu in lo hrethiam mai ang a a pawi loh tur kan ngai a nia. Tunah chuan tlawng lam chanchin aw kan lut tawh dawn a ngaihnawm ang chu chu. Ah thu dik tak tho a nia. Chu ka sawi ang khan tun hma te chuan khawsak hi harsa a nia. A tlangpui thuin maw kan ni vek mai a tam zawk hi chu. Hei ei chawp zawng hi chu keini pawh kha tlawng hi kan innghahna a ni deuh mai a. Buh hi kan han la hram a, nupui te fate an la thawk thei lo va, nupui te lo chhek ah kan tlan san tawp mai a ni. Tum khat chu a kum chiah kha ka lo hre ta lo va, lenkhang zarin kan kal alawm mawle. Hmingpui fanu a muani saw tuang rual ngai nen aw naupang tel a nia nausen maw kal thei tawk tawk a ni mai thei a an la innei lo a ni pa siam a nen pawh sawn maw chutiang chu kan nia tui chung pukah kan riak a i pu ka pu munga a hahdam ropui sia rilru. Tuichawiam pakhat ka tah anga Lalmuani thil a daih der a tawk der a ti thin a, keini chhangchhe nawlpui kan nia rilru i hah duh khawp mai a, chu chuanin thawh tat nia kan kal kha tui a rawn pun a, sangha man a har sia, lenkhang a awk si lo a, ka pu bunga kha zan khatna a haw ta mai a, u Rama nen kan nia, chuan nilai nia Lalthana lo kal a, u Rama kha, he u Ram, u Zuia sipai lo chhuti lo chhuak a, engmah ngaihtuah ngai lo haw rawn ti ti leh ta mai, ani intuak hah ve kha engmah man lo. A haw ti khan a haw piang len khang leh buhfai ka khawm zel a, chuan a tawpah Lalthan nen khan awm ta. Haw tan ni ka kal kha chawlhni zanin kan zan haw ta a ni. Chuan thaw leh ni kha palh Christmas a nia. Thaw tan ni chiah chance a awm a, ka hawn zawng kha kan nuin a han zuar a kha. Thil a la tlawm a le. A hming kha rawn kim ta nge ni naupang thawmhnaw pawh ka hre ta lo a. Min hau lo hi an awm lo reng reng mai. U Laldawngah hian a ti fo thin a, Liana la haw lo tih kum kha chu ka ti thin a. A la haw lo tih kha ka ni reng mai a. Chiu sangha hmanah a har viau. E har tak a ni. Hei Christmas dawn chuan a har hrim hrim a maw. Ka tiang vel te pawh kha kan lo nia a a khaw pumpui kha kan la ni tlangpui nen a harsatna hi binain tunah chuan a sawi a a nuam a ni mai a a hun lai chuan khirh ve ang reng deuh mai nia chutiang vel te chu kan nia hlimawm tak tak tawh chang a awm a. Chuan tlawng chanchin kan luh hrilh ta. Tlawngah khuan nuih a thlak tam tak i tawng em? Entirna kha Pu Ringa eng nge a eng lo a tunge va huk an tia mi? Lungpui chunga eng lo vel kha an sawi thin. Ka pu deng deng a zawk. A ni maithei a, sawi tur hi tam a, tlawng len khang an zar tak tak lai kha chuan a nuihzat thlak khawp a, len khang pawh dan te hian rally te khawn 13 te kan zar a nia, vawikhat chu a kum kha ka hre ta lo, thil hi ka chhinchhiah lo, sangha lian pui mai ka awk thung a ni. Ka pasena pui khianin hei hi tiang hi chu hmanlai sangha tlang vuakah pawh ka la hmu lo a ti a maw? Ih in ka thleng a ni. Chuan u Chama khan a rawn buk ta a ril kha ramah kan ei a, zan khat ka khai a. Chumi hnu chuan ngha tun tun chengpui hi nia maw? Ke zinga leh chan vel a ni. Chuan naupang sikul bang zel te aw emi sikul kal an nia rawn tlan hawn lut hum zel a ain lian an ti an hmu lian khawp a. Chuan a tuk Aizawl ah ka han zuar a zahnih sawmliin ka hralh a. Khatih lai chuan sangha pakhat manah chuan A hralh sang ber kha ka nia. 240 maw? Aw. Tun ang pawisa chu chuan a sang fe ni dawn ni maw? Ani ngei ang aw, a lian tak a ni kha kha chu. Umm. Eh, khatiang ang te pawh kha nia kan tawk a. U Rama nen hianin ka zui ve zauh zauh thin a. Umm. Ani hi a danglam khawp a, tlawngah chuan kurtai hi tui em em mai a. Umm. Kan thil neih ken rei rei bu khat a mi chu maw? Umm. U Rama kan kawl khawm tir a ni, thil thlum lam chu. A chhan chu a ren thiam a. Chutin lo chuan Pu Ram hmai ti ram chim zawl a. Ninang Pu Ramliana mau pa. Thil hi ren thiam a, a awlsam bawk a. Tihian zanah kan han chhuak a, len te kan han deng a, chengkawl te kan khawrh a. A mut te lo chhuak si keini bukah a kan mu thlu lep lep pawnah hian ri kar kar a, a ta hi rawn kang mai zel a. Engtin nuai ang aw tih ka ngaihtuah mahse a hnu chuan a khup an tian a kut hian lo nuai mai lo ni. Ei mai e, a ril a ṭam tawh a kha lam kha a lang vak lo a, a chil te pawh a chak far far mai thei bawk a. Hriat a tui em em rawn mai ni, a ṭa te kha chu tui tak a ni. U Hriata khan a chhum ṭhin a, ani kha chaw ei thei lo a nia. An chhum a sa dan a tho puam ulh mai chu a kan in. A ṭa maw? Aw han chu pui ngam kha ni si la. Tu nge u Hriata in? U Lalhriata ani kha a pum ṭha lo an chaw ei ngam lo a A ring pe maw? phal lo chu mi. A pek mai mai chi a chaw nia. A it awm thei tak a ni ringawt. Chu Ramliana chu a mak khawp a hei a dik tak chuan thawh ṭan a kan riak lut hi. Zir tawp hi kan haw hun a nia. Duama te ho nena kan han kal chu zan khata kan fai mai zel a. U Rama chu thawh tan zir tawp zing thleng hian chini hmeh tur hi a la rawn phawrh ta. A dahna hi kan hre ngai lo reng. Kan kawl khawm tir thin lo. A lunglen thlak ang reng a khatiang vel te kha. Pu Zara sawh sawi leh ta ila. Tui chung puk ah kan riak zan khat chu chengkawl kan khawrh tur kha mawza kha a bun a ni a bun rei lutuk a engti zia nge ka ti ka va en chu pasarih vel hi lo chhuah a chhan chu. A engah mah him ram awm hek lo, pasarih thuah pawh khan a ke kha a la lang a nia. Ka ti ka tiang ka kan nia, thil tha hei luiah chuan mawza hek em em mai a. Ka hria mawza hek. Aw chuvangin pasarih te kha thuah ngai a, Pu Zara saw inhmeh bik a. A tho a chin em ka. A tho a, an ti kei tak chuanin ka hmu lo a, mahse hei han riahpui chuan han ah vak vak te hi nei a maw, mahse mu leh mah han tho a, han tih chiah kha chu ka la hmu chiah lo, a tih dan ve reng a nia ni chu, mahse che sual chuang lo, amah lutuk tui chung puk te khu lung keh kar a nia, a hnuai li a nia. Ang an riak mai nia mahse ni pawh riak zia lipuiah tlang mai awm khan nen i chiu ang miah lo a mak lutuk. Vawi khat chu Pu Kila kan ti mai a khawchhak lam a ni ang chu. Tawlh niin kan riak a lawm sum si puk an tia. Sihliah khuan a nia lungpui lian pui mai nen hian tlem li a awm ta maw? A kaw phei ruih ti mai a tuina chim a, sum sim a nang u a ti rem tluang a nen. An chhuk a, a va lut a ni tuiah lung hnuai khan tui a kha te rawn chhuak le umm pahnih awm te nghakuai lianpui mai kha pahnih a keng ah chuan Lenkhang hrui kan ti mai nylon sei tak kha a hrui kha a nei ta a ni tikhan kan lo vuan a a va lut lo chhuak leh pakhat lo kal hman lo mawle a nu zawk ka ba te tia mau sei tawk min sah tir a kan phel ta a ni tin an hawlh phei zar zar a awm ah khan ti hian lo pawt ula kan hawlh anga a chet dut ve leh in pawt vak dawn nia tia in ngaithla ran dawn nia tia kan ngaithla an dawm an hawl an hawl chet ta dut mai an pawt sum si lian lutuk thlang ram tiat ai lian hi kan hnuk chhuak a remtluan leh rek puk ah kan zawn chho kan zo tawk in mai Sakhi sa te chuan zat lo tak a ni. Aw. A tui em ni le sum si sa hi? A tui a hang vak lo. Ka la hmu miah lo a. Mahse sum si an tih hian satel anga ngaihna a awm thei a. A sa hi chu bawng sa ti ang vek. Satel nei nang miah lo. A thla no te a awm a, a tui te a awm a maw? A sa tam tak a ni. Ringawt mai. A sa hi a tui ni ka rin na chhan chu hei Korean ho khawsak ho khian hemi seafood an tih hin an duh thei em mai. A ti vek a ni mai maw? A tui hnai. A tui hmel em mai se ang khan bawng sa ang deuh a nih hmel a ti vel kha maw a tui hmel ka ti han en hian. Vawi khat chu Tawngnuar pukah khian Lalthana nen U Thangkunga ka u Zohminga maw kan riak alawm mawle lenkhang kan zar a phaldawng liah aw phaldawng an tih la thaldawng a ni zawk a khimi a ko chungah khian hei vawkpui thal ang deuh hi tam mai a thal chumi hming chawi chu nia thaldawng tih nia phaldawng te kan ti ta mai mai a maw ni lianpui mai nia. Lenkhang kang zara tui rawn puna zingah khan en a Lalthana hian a khai a ka len a khu thing hnawk a tang pum khan la la min rawn pawh pui te te pum kha ka la phek an ka han pawt han pawt kha chet dul dul ta mai han pawt chu thai chhawn in u lian turu tuk mai lo nia a rei deuh chu A lu pawh tar kha, khatiang a lian kha ka la hma bawng lu tiat a ni mai lu kha maw? Kan chaih chhuak ta a, lung chu tiat tiat in kan beng a lu a. A rap awm viau zawk lo maw? Nia, pui tak a ni. An unau khan an chan ta a sa kha ṭi hnih dawng a khat deuh tawh. Mak tak a ni. Kan zawn zo tawng tawng a nia kan pahnihin. Pui tak a ni, thai thawn in u. Thai chhawn mawlh lian hi chu ka la hmu chuang lo a. Vawi khat chu chengkawl kan khawrh a, Bulpui leh Sual khan kan tam mai a. Tlema sakei sawi hun lai kha nia, sakei hniak te awm thin a maw? A hniak han hmuh mai pawh khawn tlawngah chuan. Chu chu i inkhawrh duh vanga intih tha a, sakei hniak ka hmu. Ti nge an nia a a ka chu a awm ve hrim hrim a a kal zauh zauh chang a nei a Rio ah phei chuan lian duh khawp a maw Pu Zapianga Madawnga pa kha kan hotu pa a nia i Pu Kapthanga pasarih vel kan niin ka hria inzui a aw Bulpui Liansuar ah khianin helaiah ka tih lai chuan Engsuar maw Bulpui Liansuar Licheng thlang khi ni ta maw? Khati lai khan Tlawngmawng lamah Ailawng pa Sakein a seh thelh tih te a ri thin a maw? Kan hlau kan ṭi ni vawk zawn puk chak chiah khi tun hmain upa ten Sapui khan an lo ti a, a hmuh pawh an hmu zauh zauh a, keini tak chuan kan hmu lo. Chi deuh hre hrua kal vek kha kan nia dik tak chuan. Chuan ral lehlamah pali kan phei a, lehlamah pathumin an chhit a. Kan inzui chho tham tham meichher kan keng a, a rilrua khati lai boruak ngaihtuah deuh ran ran vek kha kan nia. Chuan ka hmaah hian kap thangah chu kal a, lungpui kha hel a ni, hel a ngai a. A hel a han chhuak chiah khan hei le aw hmeichhe rawh vawm in ka rawn tlan thla enge ni nge ni ka ti ka tlan chho sawi hlei theih lo khatian hel lung an chhuk chu sakram kha ro dak niin tia a hming ka hre lo an ti tawp a chumi tuma kan phut nasat dan piang ho ho khan. Khawr ta nge pawh kan dawr a let lo sahram a tih pawh a a hmu ta nge ni kan ti kan rilru khan awm kar sia a ni lah hei le a hming kha lo hre lo a lo nia an sawi mai dawn kan ngei ang reng khawp a. A tih thih si chuan midang in la keng tho mi. Keng tho e ka tlan chho a ka tia au ta chu nge ni nge ni ka tia a hming kha hre lo a an sawi mai turin hei len tih kha chuan thil dang vawk a ngai ta hek lo i ka ngan phawk lek zo a kan hotu pa ber kha a huai ber bik si lo tlan in peih reng kha. Ama pawn an ti fiam tuin tak tak nge ram hmeichhe aw hruai a, sapui hniak an hmu ta lai, ka ru leh tlan ang a ti a tlan deuh. Thil tak tak nge ni dawn ni. Kha kha chu kei chuan ka zu hre ve lem lo a. Khatiang vel kha a tam ve mai a. Tin, tun hnai te hnu i pa nena kan Aizawl kal vel khan chet chhiat nge ni pawh kha haihawt vang te pawh nia. Sawmi electric veng phei ah zadawr an tih saw hlawn lut deuh mai a nia kan lut alawm mawle kan rin ai khan thil kha a lo tha a kei pek kha engmah ka man thei reng reng lo ma towel kha ka zu hmuh a tha kha ka khai chho a zuar tu nu ka pek za nge a ti aw za a ti a a tlawm a ti hnuah chapal tha deuh kha hmu kha hei hi eng za te a va mak za dawr a ni ka theihnghilh reng a kha kha a kan nui ropui tuk a. A hnu chuan min lawm ta phian i pa hnenah kan chhuah rawh ka pu rawn kal fo lo aw ti chu ti ta deuh deuh ti lui pawh ni miah lo nia rinai khan te thil an zawrh khan a lo tha a zamanah chuan maw zadawr tih kha theihnghilh a awl khawp mai a chuan a bulah sawn hei Serzawl pu dawnga kan tih te in saw awm a electric power house kan tih luhthlakna ah sawn restaurant a awm a ni Jerry a. Jerry restaurant tih nia Jerry chu a fapa thi tawh kha ania chumi hming chawi chuan restaurant nuam deuh mai an siam a he lamah chuan a luh thlak hma khan Pu Dawnga hian electronic dawr a nei emaw hei hla thlanna ti mai hetiang number a lang ang chi te siamna te thil chi hrang hrang kha a nei teuh mai a khat chu thingpui dawr saw lai saw vang sia i pa nen khan kal teh. Khu restaurant nih khu zu lut teng tih an zu lut a changkang khawp mai thutna te kha helaiah hian a nghak tu te kha darthlalang phen deuh khan awm a ni an zu thu ve ngei mai a thlang lamah khan dawhkan kilin ih eng nge ni kha menu maw menu kha khan en a khan chhiar khan chhiar a mizo tawng kha awm mang hei hi eng nge niang kan tih kan hre si lo. Han lam tur kha hre lo i pa kha tia kut huai zauh pai ti ti huai chin kha maw mami lo kal teh lo kal tha ve tan enge kan nei ang a nui ropui tuk a maw ka pu enge nia le hei hi engtin nge awm ka maw sawi fiah mai a har a ti chi Engtin te menu a mian keu pui thin engin ei ang aw a tui lo ang tih kan hlau si a chu chuan min buaipui rel awm ti kha an ti an ti a umm englo ei mai rawh u alu papawr aw alu paratha tih awm a ni ni tain ka hria hei cheng sawmlin hei a kual Tia hmanlai cake zai anga tia zum a zai nia maw ih pathum ve ve in eng in puar awk anga tia han la phawt mai te kan han ei khaw rin a an lo tui a kan kal a piang mai hian alu paratha zei tak khan i pa khan an ti ngei a ni menu pawh en a ngai tawh lo vawi hnih lai hnu an kal mami alu paratha pahnih Khatiang ka kan a a hlimawm ang reng a a lunglen thlak bawk sia khatiang te kha nia chu tlawng ah kan kai ta daih nih chu ni sawi tur tam tak a awm a vawi khat chu tlawng han sawi leh lawk ila khitah lui hnarah kan kal alawm mawle u Thantluanga leh Pu Kila nen chuan a va han buai thlak chu mi tum chuan Pu Kila pui kha. Ze danglam nei a nia. Tih tawh loh chu ti miah lo. Lehlamah patlawm ngai lutuk lehlamah chuan hmeichhia ang mai a. Huat thu chhe em em mai khan leh thung a maw. A bula awm thiam kha har khawp a. Tih fuh erawh chuan fel e ui nei miah lo a nia. Kan pathum kan kal intawmin chuan ngawi lipui an tih a. Tui sikli chhak daih ah khian kan riak alawm mawle. Puki la khan zingah mi kai tho a eh ngawi lipui chu chang la perh ka in khi lai khan chai ta mai. Ka hlau khawp a, vawi khat kal na ni si. Ngawilipui an tih te khan a hming kha. Engte ka tiang aw ka ti a, Pu Kila bulah chuan dawi kha sawi chi ni miah lo, a hrethiam miah lo, engmah hlau nei lo a ni. Ka chhuk thla tak, buk thlanga kawl ka nghak reng. Min hmu ka hlau si, a eng rilruai tin ka chhuk. A lungpui sang deuh mai perh chan a awm a, dum nal nal hian ka zi hmuh eng nge ni ang aw ka ti, han kal lo dawnin Pu Kila ka zah tawh si, ka ipte pui chem vuan chung khan ka chhuk hret hret a tikhan a ka kal thla zel a, a lang fiah tel tel mihring a lo ni, ei kelsih pa perh chang kha chu chuanin. Hian bawm kha an vawm a, vawi khat kha engmah sawi tha duh si lo a, ka bulah khan thian ten bawm vawm a, chhar pawh a tum lo, ka ngaihdan ni lo ti ta, than chuan han lo in ti tau a in pe ta reng a heng lah a, a hria ka palai tawp hi ni ringawt mai zan khat kha. Kan inkawp ve a hreh awm hi ka ti khawp a chuan tuisik ah kan chhuk tlat a sangha kha khai 20 vel kha kan man a kan pathum a insem tur chuan kan riak leng a rawn haw mai rawh u te chumi khan kal chu kan thaw huai a ni boruak dik lutuk kha maw. Ka bulah ve ve khan a lehlam lehlam an sawi a, kei lahin chutia an tih vak ngai ai upa an ni sia, ka hre bawk si a hrehawm hi khan ti u than tluang pawn hrehawm a ti khan haw chu kan thaw huai a ka hre hnar a lit phawi an tih chu nep tak a ni kan ti thin a, an nuihzathlak hlawm ang reng tak tak te hi tlawngah hian. A tam a, U Ringa khan a sawi thin a ka kawm thlang pah khan maw. Mi ten tlawng kal mi hi an phakar dawt he an ti a ni miah lo, tlawng chu in hmangaihna ram a ni a ti. A sawi chhan chu chaw kan han nei a, sangha te kan han chhum a, eh khan nang ei rawh ei rawh a tui tha lai kan inti a ti thin a. Nge chu chu ka zut ka tawng ve. Aw a dik viau mai a. A ka zuk kal khan maw. Khan ei tur te kan inpe a, in hmangaih deuh kan nia mi an sawi chhe mai mai lo. A tia marawh chu lehlamah tlawng chu hei riak khawm dul kan lo ni ta thenah chuan maw. A chhuak apiang hi rel an hlawm. Awm hian kan rel duh khawp a, awm lo apiang. Awm lo piang hi kan rel chu ni deuh mai chuan ka hriat chang chuan ka tawng ve zauh zauh a kum thar tuk lawkah kan kal lo mawle vawksa ka pai a u ringa te buk khan chawhmeh nei her a rawn chawi chho mai rawh u te ka inchawi chho zan thimah chaw kan ei. Kan bu chiar a, a sa kha pakhat mah ei ta hel a ka lu lawi lo. U Ringa khan ka hmawm hnem hle, a thim si a. A bu chiar te chu hei a pawng suah fu ni a ni khan lo hre kar mai ni. Ka hmawm hnem hle. Kei khan pakhat mah ei ta reng reng. I vawk sa pai a, pakhat mah ei ta lo chu Pu Ringa na ei zawng zawng. Vawi khat chu in leng aw. Sakhi ka deng hlum a. Sakhi ka deng hlum a. Aw ek buk kawt ah khuan. Chaw kan ei dawn a lui khimi reng reng hnar a sakhi khan rawn hleuh thla a. Kawlliana te Uringa te ho. Ka pasena kha te upa deuh deuh khan ka kawp ni. Thil an lo hre thang a maw? Eh, u ring an bawk lu bawk lu a ti lung pherah kan bawk a ni. Sting hian rawn um a nih khi a ti. Chuan rawn hleuh thla zel a. A hnu lawk chuan khimi rek puk chak lung kawh khan ching hniak kha lo ding vum tam a. Tikhan u ring khan tumah la che suh u a ti a ni. Kan che duh lo a. Kan veng lama lo kai dawn apiang khan chinghnia kha ding zel a maw? He lama lo kai kha lo hlau lo nia. Tikhan a rawn hleuh thlak kha chu a bawk zel a. A mak zia chuan a rawn hleuh kai tum kha a ding leh a, ral lama hleuh kai ta a ni. Chuan. A la bawk vung vung a chinghnia chu. A thui viau tawng a tikhan a hleuh kai ve ta chiah a ni. A mak mahse a hleuh kai kha rei lo te kan buk ral ah khan rawn um thla ta nia. Rawn ri thla rum rum chu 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 chiah tikhan tuiah khan rawn tla pawp mai ni nia. A tian a beng a dawh a ngai thla vang vang a. A rawn hleuh ta ti chuan u ringa kha a tlan chho a pum a la ral lama kai turin a rawn hleuh phei zel a chuanin kan buk kawt hi lung bang sang pui mai nia maw chhuk pawh har deuh mai nia lung kaw keh kak te kan dawm a tui kan zu khai thin a kan lungthu kha ka chawi tawrh tawrh a ka zu thlak ta nia a chal darah tak a sen phut phut mai. A mak zia u kawl lian a upa ber kha engtin nge a chhuk thlak lai pawh a zu khai a ni. Tui zu khai dawn pawn muang chang a kal thin a, a rang em em mak zia chu. Phur hle ni maw? Nia, chuan kan insem a, a mak ve kha lehlamah chuan khawngaih thlak awm. Mihring lam kha a lo pan a lo nia, Sakhi khan maw? Ching ni hlau lutuk kha. Vel te chu thil chi hrang hrang hi a tam ve mai tlawngah chuan sawi tur chu. Awle tikhan i kan duh tawk phawt anga a tul a nih chu kan chhunzawm zel anga i hei mask kan vuah lo a eng nge chuti khati in lo ti anih pawn Pathian khawngaihna zarah kan him a kan. Kai lo a, chuvang chuan mark hi kan vuah lo a ni a. Ka ti zawng kha ni phawt sela chuan hmu zelah video te min lo thlir sak zel ula tin hei lo pawh hi video dang hrang hrang mi hrang hrang tawn hriat te leh nuih thlak tak tak te pawh rawn tar lan zel tum dawn a ni. Engpawh ni se ka tawp phawt ang.